ka ton chi alo ziak tu chiar tu ziak tu ngai thla nga lang khonuam tak mai pakhat hi oma anin lungrualin khotang rul tak po an ni milim then khat te phei chuan thlarau pur chawk na ani tiin khothen oma tang po in thlarau lam nun ti chak tu le thlarau pur cha turin local fo reng bok kho atang mun lavak lawa hian bong in kan ti mai thin hi oma a troll to hle ram hnuai atanga sial le ran lo ho chang hian an ron om le zeu thin ti mai lo chu man na awm vak lo tlai khat chu sava ve in chulai ram vela chuan ka kala sava po kak nual to chuta le ka thlang loka hian aron ri phur maya va hui nu pa ka na tok tak mai hen anon futa kalom le phur lutuk chu ka khur thei hial kabula thing bul trol chu be chanin nulana zong siai nan po ka man phal zen lo kamit veilam ngei mai chu chhingin va hui pachal om su thiat tur chuan ka han siai ta wang mai le tuna chuan met per to po ni ila ka silai mu hian khoilam leng dang trang ma abel san to chuang lo nge ti in met per tur chuan ka bial nu min chu sak tu pa ka ko sok na kut jung chal ngei mai chu tha ka han pe tran ta chuta ka met don chi tia chuan ka beng bul nai lu tu ka hian ka mingin minon ko ta thut mai ani chu a phuta kan phut chian zia chu rang lutukin ka hoi kul ngala ma se tu ma ka mu si lo ka silai po met per ta lo chuan konga ka chho wata ka tho hloi mai in ti pachangin ka han ha dam dewa ka lo phu chiang bokani ka han in dap chian chuan tlem ka lo chu ni in phut lo na chi rol ni hek lo aron tong rol khan ka beng po aron chem lum hak maya min nai zia chu phut lo rol ani lo khuwa tlai lamin a hnim rui to a khuwa thim lek chu ni to ro aron tla zui cher box si nen ka ek che po atlang pui bak ka ti fai man lo ho watila a thang ti in ka ho zui ta wata ka kaltan chau tia chuan ka beng ve lama hian o nok trek truak hian man mo su aron tile thu tani chu a thu soi chu ka zom lo chiang kuang sin o mi pa ka ni na angin tlan chhia ni chu ka tum hau lo ma se ka kal muang lo kher mai ka ip te pui po in kamong ngeng zeu chawin ka hria chuta koi khat kaliam or tia chuan ka beng veilama bok chuan man mo su alaron tile tra ani chu a masa beramin ko tu ole ka ho konga o ka hriat hi in ang lo na samai min ko tu o kha chu ka bial nu o tan po ka yei lowang ka phuna sa mai po ani tin ka beng ding lama ani boka atu chu ni chemo tiril chung chuan ka pen thlok ta fur maya vom pui hliam poi min se khaya chak kha chungai ka ti kher lawang a thom hriat tur om lovin a re zui ta maka a mel mu tur po a om lo ma se min nui ru thu ti ero ka feel thei thung man mo bak le hlau thiku la in ka thleng chu kanu kapa ka u kanau kan tia tu ma la chuan min chan zai reng min rel lo kongka la in kal box si lo bedroom a katlan luta a re hlei bathroom a kan lut le chi chule khuwa thim to box si nen kil khata hin lo thudum run maya khuwa thim ti to box si light in on box si lo ka hoi sena zong som khomin nangma hi ini mo min ti boi tu chu ti pa in kabula bucket tui tlem la om chu kala loka
ka vom ta bur mai le bucket po ke som ne hle chuta aron ding ta thut mai ka hlau box si thin rim box si chuan baltrin puan chha chi ngei mai chu ka dap fu le ta hlau mai a kil khataron ding tul mai chu tha topin kan vom zui le ta bur mai a re zui ok hi ka hria arangin ka tlan chu san ta wang mai a tuma ka hril don lo ka chung te po ka hril don lo an hlau lu tunga an tan thalo zawk ang ti in veng le lama ka thian te in ka pana ka chung te chuan minun kola eng dang soi ta lo chuan ka thian te in ka ria tur thu chuan ka changa thil soi thui anga yang ti ka hlo awangin phone chu ka off ngal vata ka thian te in ka thlen chuan ka thian pa David a chau alo oma engma soi chu ka tum chuang lo tinge nangma chawai oma tia ka zo chuan khohar in an kal veka keima chawin ka om ati tamai ka mit deuh sul thei hial zanin chu heta ka riak mai te ang mit thilumen an ngai mel si a ka chung te an ron ho don si lawa anuam lo e mai ka ti a David a po chuan kan panin thu thlenga kan riak don nia atia rizai temin pe in thu thleng pakhat ve a chuan kan muta a David a chuan jea idam lo te ni em lo mo na chhok na te po ei du chuan ei tur omania ti a dam lo hran lo ve voin tlai khan ru ka dawa mulum vatila ka zia mayang mi thi chu eng tia thi nge ni reng tin ka zot le rama an kom thlang thing thu pui alowa ru asu deuh bok sia a man mo ang reng bok nen anu pui la chuan tuk ver atangin man mo su tina aw renga amuan pha vak lem lo ni ome anu pui hlau thong la chuan man mo su tina aw deuh reng ani ome a man mo lo pha si lowa anal bok nen atlapal ta lom le tina soi tamai ka ngoi zui maka voina ka thil ton te nen kan ngai to chhun zom chho ta tak mai chu he zan hi chin khat po ka ching lo rala khuang dul lam deuh hian a ri dap maya mi pui zai po ngai thak anuam tok viu mai ma se ka ngai to na le ka thin lung chu a thlamong theilo man mo su ti ringot mai hian min mol ani bere ram hnoi tangin min ho a kan ina min lo thlen khal le a tuna chuan chung rila min lu chil tange yani hi ti in ngai a tha thei thlot lo zinglam dar li vela chuan kalukham hnuaya ka phone chu aron ri thut maya ka phu chiang kher mai thla chu nei vai la chuan in chung rangwa pop khopin ka thlok chuak nge yang ka phuna sal tuk chuan ek ka chem ti kanin dap chiang le phota van nei thak takin ka che lo hlo phone chu ka ena ka pa lo ni a ka pa chuan jea ilo ho ma mai donim ni boina engemaw kan nei tlat mai aron ti chu ka thin phu in ron le ngal tluk a ole ka ron ho nga lang ti le phone da ka rola David chu kai thoin ka ho tur thu ka hrila ka kal zui ta wanga in ka va thleng chu an lo om nak hloma eng boina tak thleng ni mati in chung ka luta thu thlenga chuan pa pakhat lu tuam bur le kut tuam bur mai hian alo muwa enge thilom zia tia ka zo chuan kanu chuan nimin tlai khan mithia wangin ipate aron zina nizan thim hlim mai khan kan bedroom a tlu sual pala lo mole ati tamai kaming ko ka thu thlenga tanga ka pate ron hoi chuak tur chu mudu lovin ka hoison maka ka ngai tu na thil dang om lo nizan khan ka pate hi atlu sual ani lo keima kut tur nge ni ti ka hailo kanu chu ka hmazona aron dinga jea enge nia aron ti he hoa kanu thei to pa kan en kolangai ni hi kalo ti maya ka boina ber ni ta chu ka pate hian keima kani ti hi a hriangem le kanu ka pate chu eng tik huna nge alo thlen renga tin ka zot zui le a kanu chuan khothim hnu khan khohar ina kan kal ngal deya tuma in nga kan om si lowa minon phone a cha bida na ka hrila
lo lut mai ro ka tia hrim in nimin chu hnulam iram chuak kha I phone tlang thei reng lo maya chanchin po ka ron hril thei lo chia ngati nge ka ngai a thalo rum alom I thian pa ka phone a chanchin a hria niang thimrual vel khan man mo deuhin a ron ho ka hmua atia ka ngai a tha deuh zawka tin min changa kanu ka pate chu engtia tlu sual nge mo ni le kan bathroom anal em ka hresi lowa ka tia kanu chuan keipon mak ka ti rui hlo lam eng ma ti ngai box hi lo ente jia kan bucket lei thar kha ke veka kan baltin thir kha a soi vek bok atlu sual ve hle aniang atia kanui aza ka ti don chuan zachiin ka hre box hi lo ka thina rim ka ti don chuan rim chin ka hre box hi lo ka thina za nge ni don ni ngai na po ka hre lo khomo en chin te ang ka tia kanu nen chuan bathroom a kan lut duna kanu chuan en ro hei kan bucket hi a ke dar veka kan baltin po hi a puan tha chi ania ti in alek lara kanu patling hetiang em a han tluk chian mai chu afamak ngai vele ka tia bathroom kil le lama chuan bucket ke dar chu ka thut chila kanu mu lawa chuan kanui za in sum zo lo chu ka then ru choka kanu chuan ka ui mai a ron tia keila chuan ni ava ui tak em ka tia kanui zalutuk chu ka then le ngara kanu in thiar ka du lowa chuak te ka tia ka in khar khum chi chu kan baltin soi bui mai ma ni poding hlei thei lo chu ka ena kanui ki ani chu o ma ni baltin newa ma ni pate te han vok ngeng mai chu ava a thak mai vele ka tia kanui le ria zia lo hi ka vati tak em ma se kanui za ti top tu ero ka pate hian min hriang em le ti bok chu ani ka hupur em mai chu do kan khata cho kan kil ho hun te la omanga oya hri om mange o kan bathroom kongka ron ri dota kapa o chuan jea ipatean alamalam chea izo don to em aron tia min hrenge yani hi kan ni kan nianga ni mai ti le thoka rola enge ni ta ka pate enge ye ian izi om deuh to em kan ti zui luama o ka tha ma se inu le pa te hriata chuan tlusual pal angin ka in soya ma se tlusual satlia mai kani lo zia chu nang point I hriat thiam mai ka ring tin an ngoi wanga ma se min en dana tang chuan min hriat lo hi ka ring thei to lo chu mai ba ka rol te ka lo chhu box ya nang hi ni mo te kha ka tia hriat lo ngai na chu ka om to lo re ngani eng ang takin nge min ho tanga kalaka eng ril ru nge aputang ti po ka ngai to thiam lo hial ke ni ela chuan nang hi ni ti pa in thin rim mai sen ka hmu du hialang chu a reng ka patea khan bathroom kongka kha eng tin nge akal lo reng le te ka tiril ru le ria kapoi pakhat ma soilo ka patea ka hlo na le karil ru ha ngai tu na mu mal man le lawa kut ka thak ta mai kha ka in thiam thei thlot lo ka in hotak zeta mol ka in tikher mai karam kalna o ka hriat le ka hlo em mai po khan karil ru a hmon achang to meu lo ka pate chunga ka thil ti hian karil ru a lu ni em bokatin ani engpo ni se ka pate chunga hian ngai dam dil top mai ila zeb boy velila min hriat chu le tho ai chuan engkim soilo lo ila ni lo ila boruak po apa ngai le thoi zo kang hoi ham tiaril ru ka siam mek lai chuan ka pate chu ron tong chuak le a jea he thil ti tu hi min zon chhuwa sakla ka chunga he thil hi engwanga ti nge ani apoi enge ka soi ti te ka hredo ani bung khatna atop tlat mai bung ni na kan lo chang le don nia